he thil kan en tur zet hi chu adang lamin thil mak omring lo tu te tan po thil mak ani top mai eng thil chiak nge thleng lo thlir teang No, ya, no digas más. Ahora trata de vomitar. Trata de vomitar. Dale. Dale. Dale, baby. Arroka hian thil engemoni hi atang ni turani a uak na samaya ambula ding mi pa hian akut long hian aka hi zenin he thil hi azuk zen chuak tamaya komen lamatanga alandanin he thilan lak chu hi samzai samhlom ani mela engtia roka lo omtreu thenge ni tangle ariltramin samzai hlang hi a ei ta treu mai ani theime ngemle hetiang lampang thil hi makdeu maiin Portugal le Spain lama hian along thleng fo thin ani oma heng thil te hi witchcraft thil wanga thil thleng nia soi ania andoi tu te hian saman eitir nge ni don ni samchau po alo lani lo he thil hi lo en la heng thil te po hi alo la om cheu mai ten takani he meichia hian utrok lanung vek chu aron luak chuak hlol maya engtia thleng thei nge ni ngai le hei po hi witchcraft wanga thil thleng ani mela doi thil hi makve angreng deuh chu ni no telem sam ei thei te po a uma ma se heng thil te hi chu siam chop ei thei tura siam an nia ma se mi hring ka chunga tanga samhlom tam tak mei lak chuate utrok nung chunga luak chuate hi chu amakin thiam na sang tak to atang po hian soifia har tak turani khochak lama kan mi zo u nau te a khian doi lampang hi chu an lo war hle maya heng ang thil te hi thleng ve takang mo mi pakhat hian ramwa na hmuna hian thomdang lam tak mai hi hria in thla chu alo lakuala hei po hi manipura thil thleng nia soi ani eng thom chi nge he pasal tha hian a hriat ilo ngai thlateng thil nge ti po hriat lo thil dang lam tak mai hi aron hram chiam chiam maya ramkal ngai lo tan phei chuan eng thil nge ti hi hriat thiam po a har hle ni ramsa lampang ani thei ngem nge ni nga thil mak omring tu te na kan rin fo thin rammi
ramhoi lampang zok ti tang le ramwak thin te khan in hriat zong ani chuan ron soi teu le Melo bat hian paranormal related content hi tumkha chu a upload ve a alandanin a chen ne in chu thla lampang thil poltergeist chuan chen chilin ati boi thin hle ani mela eng thil tenge ton ilo en teang These glasses. The idea was that because it's so tall, you'd be able to see. And why am I? poltergeist an ti hi mihring te ta na noksak le tunlai tong kam taka chengap ve thei tak mai ania hunan liam zela a che dan po a huang tau sot viu maya tuna kan en mek hi chu abul tan na ek chau alo lani Right. Are you ready to communicate in some kind of meaningful way? No more drivel, please. This is my house, nuts. The hell do you think you are? Trying the, what's it called, the confrontational approach. Would it piss you off being dead? Me. Right. Start. Just fine. Obviously you can't use like plasticky kind of body pack. Merry Christmas. There goes the... Oh, wait. There goes that too. Oh, I hit my head.
Wicked. Is everything out of focus? Oh, nice. Thil tleng te hi an a sa hle mai a in chung bung rua ti che zawng hlir mai chuan ala che zui a huat thla tak tur chu ni melo bat tan po hian thin rim treuh mai lo chu ti thei a om hek lo le a thin rim hlur to ringot mai ani enge lo thleng zel I lo thlirang. Do it again. Wasting my time. Stop. Do it again. Just yet. Can you communicate with me, please? Throwing stuff around. I don't know to make it matter if it's because it's a cross or just because it was light or just because I drew around it. It's getting sketchy. I'm going to go out the car now. Open the window. A chen nei na thil thleng hi an a sa in a turu hle mai a thil ti che zonga che a lo ni nen eng tin nge a om reng thei zok te hi zo na lian tak ani thei ome thla then khat te chu an nin hlei lem lova thom te siamin an hnok sak lutuk lova ani thil tonero hi chu adang dei thung ani om reng na chi po ani hmel chi lovani chuak wat se nuam ati ma zok nge yang le. في شيء لا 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 أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق من شر ما خلق وبرأ ونفث وعقد. بسم الله. لا إله إلا الله. شوف الظل يا جماعة، شوف الظل شوف الظل. من أمك. لا إله إلا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا ويلي يا ويلي. لا إله إلا الله. الله القوي وأنتم الضعفاء.
تستودعون يا جماعة. الله القوي وأنتم الضعفاء. zan lama hian thian then khat te hian hun hlim om tak mangin nuam po an ti tlang hle maya hetia hun hlim om tak mai an man lai hian van lama hian thil dang lam tak mai mu in am bo le ma chuan an zinga pakhat hian a lo record man hlo maya. Swear to God, that's a fucking person. Dude, flash the light! If you're a person, flash the light! Okay, maybe it's... He thil hi mihring ani nge yem ti fin fe na a hran lova a thimin a na hi a han sang deuh towa hriat thiam po a har hle ni then khat terin da na chuan drone manga thil ti ani te chu an ring dawa ma seng tin nge kha eng kha an ti tak ni tang le lo ngai tu a zui ve te le. Emotion sensor notification atang chuan zan laya har ta la har chiang mang lovin notification chu I phone atang chuan han hong ta la live security feed chu en ngalin I thil mu wang chuan I mangrame mo I ti mai thayani hetiang ang thil hi mi pakhat hian tungin uluk davin lo enila CCTV camera hian in pon lampanga thil thleng dang lam tak mai hi a lo record fuwa. Zan rei towa hian in pon lampanga hian eng thil emoni hi a kalkula he thil makna ti zual tu chu heta lo lang meichhia ni om tak hian 18th century hun laia meichhia te in cheina thuam hno chu a in thuam tlatani nge ni nga he meichhia hian Halloween thom hno angin Halloween bel jok ani theingem he thil hi thil dang lam thil mak thla lampang jok ni tang le zan laya mi te in kota vakwal du chu an om si lova mihring dam lai chu ani to mel chi lovani. Hlau le phuturin loin ring top mai ro le mi pakhat khuma mu hian a bedroom kong khar in kik thom chu hria in a har hlol maya a thom chu anal hle maya eng tin nge a zel I lo thlirang. Thil! Thil thleng hi arangin aron ni phut maya a video clip po hi a toy hle ni chuti rolin a Hlauhawm thok hatani ti chu a chiang reng mai khatia kong khar aron in hon ma khan eng thil ma room chunga hian a lo ti a chianga ma se kha kong khar aron in hon rual deuh tho khan no pang ni om tak room chung lampang kong khar phen atang hian aron lang nol maya a Hlauhawmin phut po a ol hle ni khatia no pang ni om tak kong khar lu chunga aron lan rual khan a video hi a in kat zui ngala eng tin tak zui zelang mo. YouTube channel pakhat Kesizil 27 hian a video then khat zinga hian a channel lama thil thleng a ton dang lam tak mai hi aron da tel ve a in chu a hrang ngei ni in alangani a zo te dan dang lam tak chu rum khat chu thla lo la in heti lai hian he thil hi aron thlenga. What is that?
definitely something up here. What? Hetia zo te thla alak lai hian etik lama hian thom hi ron omin a han en kuala eng thil ma chu a hmulo ma se bungrua hi ama chuan ron che in a ron tlu tarum rum maya hlaubak lengin atlan cheta ni tumkhat a chu hlan hian he thil hi security camera hian alo record fu boka kongkhar pakhat hi ama chuan ron in hongin ama vek chuan a ron in khar le a a chunga thil dum hi thil danglam ani am ti chu chiang takin hriat ani lova ma se uluk dawa han en hian thla lampang chu a ang hle ni chuta ruma thuthleng a hian paper roll hi ama chuan a ron in the phei ringot mai boka heng thil thleng hrang hrang te hian a chen ne in hi a hrang ngei ani ti a fin fia chiang viau ome